pasal thakap thanga phubalak na le thuruk in thuphai chhuana rap thlak tak bung thumna aziak tu puyaral te achiar tu bj jongte reilova chuan wal upathan sa ta chu lal in lama kalin lal chuan an tum dan le tlangwal theng khate ero chu wal upathan mukale roliana havin lo om mai se ti thu te shilin lalpo chuan an thurel dan chu tha ati a ti chuan tlangwal rual te chu sapui be tur chuan an chuak ta hum mai le klai ni thlatur chuan dar pui kholal in po en sen deuh phutin keibom kho in sakei zim an ti ta thut mai chu keibom kholo horu em tu te jinga mi dar pui kholal thuam vela chuan khwal thu thang lo hria in athin rim hle maya anin chung khora chuan tei vut vutin hrep tak chuan an va nei na ala kal tluang ri in va nei na hian top ni ala nei molang mole ti in a in so hong mai ama lo mutu a upa te chuan an lalpa thin rim chan le om dan chu an hrethiam lo hle maya chutia ngoi han chu top mai chu a thangai lo ve ti in lal upamin pakhat ranga pa an ti chuan eng thil nge ni ta lalpa ithin rim na turin i khole tuiten ti sual kan ni amni ti in an zot phong mai lal thuam vela chuan thin rim te re nge ma se ka khole tuilaka ni lovin so kei bom kholal laka son ani ka thin rim ni a han ti bul muka a upa te chuan hria thiam a hnekin amol bo hian an bo hu mai tuma tong chaw ngamla om to hek lowi an ngai rau nu chuan thuam vela dar pui kholal chu lo tong chuakin ka upa te u in chunga ni hau lovin kei bom kholal hrat liana laka son ani ka thin rim ni tun thlengin phubalak du chan min zo ngai hau lovin in hria to kha sakei an zim hun hi ke ni tan a fu lo tak zet a han ti chuan a upa te chu anin en kol hlom rala lal thuam vela chu lo tong chhun zom le in he an thil hlo em zan thim phena sapui in la thin hi ke ni tan chuan che thun thaber ani don si a an tlangwal te mai ba ka an lal thlengin hriom ti tak le angai na hrelo taka hun an man lai mek chuin ke ni kan han che chuak ve thung ang chu kalo ti a ma se voi le khata karuam man lo na zong chu ti chiatin a om ta si a karuam man na chuan an sakei zim hun tur kan lo hre chiang ma sanga an sakei zim hlanin ruam man na fel tak nen an che chuakin loking takin an kho han run kha katum dan chu ani a ma se tun tum chu an vani akal kluang ri ani ange ti a soin a soi zonga a mai centro mai chuan a thin rim zia soi kher ngai lovin atilang chuak chiang hle ani a upa theng khatte chuan an ni ang kholian han do chu an boila ber point ke ni ang kholian em lo hi chuan then om khote kan pun ani ngot lo zongin ne ngei na om lo ani an lo ti ril ru ve nak hloma dar pui kho hi kei bom kho han ter phatur em chuan a kho alian lo ma se lalfing le huai sen ro rel na hnuai om an ni awangin an then om kho te chuan an chung enin a kho po khodang ai chuan alian ve hle lal le upa chuan engemote an soi zo hnu chuan reilova lal upa te po trin darin an hota a silent kho cheng me kap sanga pu kap phunga po in kei bom kho chan chin chu lo hria in atupa chuan mem chu angai tu ru ang reng hle maya sakei zim na a chet lak dan tur tak nia po anin hril thei si lo chuan angai tu na awa thui tir man hle a afa palo sul ho po hre chang lovin afa palian phunga chuan kapa chu eng thil nge moi lo ngai tu ro chu le ti a lo bia in apa ka phunga chu angai tu na ramatang chuan a har chuak zok mai eng ni love hei ka tu pakap sanga hi ka ngai tu de u hle ka lom le kha in lo hong to ani mo ti in alo beve thuaya afa palian phunga chuan
o hei kan lo hong khleng che ti a changin eng tak ngai to chu ni mo ti ril ru pu chung hian a in silfai san ta a keibom khokang valte po phai ruam di mun zo lam panin an liam sang sanga lal le upa te chuan lal le kapui atanga lo thlirin khomi pui te pon lo kling takin lo hong cheu o ti a kha chung hian an lu kapui a chuan an lo ding far hlom mai Peter putar le nu le patheng khat te chuan an tu le fa te chu tu ma khodai nei lama kal lo tur ti a lo hril sap sapin tlangwal te po in zolbuk thing noi fom tur mi pano pang te chu hemi ni klai hi chuan an ol tir vek nge ani lian tai chuan tun hun hi thang te laka kan tla klum theina hun thaber chu ani nge ye tin sakei chu ama nge in ka hlum atum ru hle mai kap sanga ero chuan a khotera tritaka siam tu le tun ma mi hring lo se thin to tu sakei sual chu ama nge in tha du hle ma se sapui laka an kho a him to na tur ani phot chuan midang po in lo ka ma se pui ati lo hle maya ma se chu ti rol ero chuan sakei alaka lo awangin ka hlum nge adu hle mai kama a iron lan vai zongin ichak lo tiang chu o tiril ru chungin a in se ru na sa hle a thang te po kap sang ate an liam nu chuan a ril ru takin to sual an va tok lo ang ti te a lo lau ve hle mai a nuam lo hle ma se sakei chu tu dang ni lovin ama kap sang nge chuan kap hlum se ati boxi a ril ru in sual boin kap sanga angai to na awang chuan ril ru fim po apu hlei thei lo ber chu ani chutia valu pathan sa ta kai hroina hnuaya akal ta chu tlangwal phur le thazati taka an kal chak pur hle maya rei lova phai rom chu pelin di hun zol chu alang theya ni po in din zai rel to lovin thanglama aliam thavon von mai kho athim tran deuh chel chol tia chuan an omna hun tur lam theu pan sangin valu pa chuan thom dim le fim khur turin acha loma zan thim ani dona wangin tu man kan hu chian ma lo chuan pong poka ngot lo tur kan kap hliam pal ani hlo zongin ama a in mi hring tan a hlo om don ani tia soipa in anin sem dar mek zela kap sanga le a haute chu kham choi vel thlen ma chia omin chaklama lian tai le a haute an lo oma midang zongin chimle marlam hoi zongin an lo cham poka khuapo thimtran to in nu ho vok chachum sorual om vel ani chuan zanama thom ne ram thin ranung chi sang te chuan engtang ngai lovin orol topte mewin limna par klan turin thom an chu atana tha englo ma se borok nuam tak van thiang ku kara chuan thimna po in mun achang lo lek emoti tur khopin ngothim kara po sakei chu an mu fia the anin ring tlat maya kholama an mani lo nga chang reng tu lal le upa te nu le pa le tlangwal thang kate chuan silai pu hun tur an nga khi ani ber tlangwal thang khat ke malanaw deuh le doi deuh te chuan sakei zima thangbo me kan pasal tha te rin lo lam dei atangin sakei hian dai lama vok zan riak ke chu alo khoi anga lo thei lovin zui angai don si a kan pasal tha le tlangwal huai sente anom to box si lo ke ni hian kan ma chon ngam don em ni tia ngai to chungin zol buka an thu khom poka leng len hun oma po tu ma leng chok lovin zol buk lama chuan anin nga chang ta zok ani pasal tharam chok me te chuan thom nei me lovin sakei chu an rin zon chan top mai si a leng len hun oma po eng ma thom ala nei box si lo zanin chu alo chua lo zan ani mai lawang mo aron in lar zan chu ni sela tunang hun hi aron kal hun chu ani to si a ti in an ngei to newa zan thim hnoya chuan in biak chu soilo an mani lo tina tu po haiderin tong chua thiang lo tluk zatin thosi se na te po chu an tuar klok mai si a far kung bula lo chang mek po in apia loka azai rum kung lian thave deu rang taka lon kai mai po har salo tur oma hian engemaw pal thil thua ti in a in son pheya an chen rang po kaw sa in anin ring hle mai lian ta ye po chaklam hnim buk chor tha em
sakei po ina a hmuh tlang theilo na tur kara chuan lo biru in amit alo len ral boka chutia sapui thom le mel re an hmuta lo chu tlangwal tam zawk te chu an beidong teuh tawh hle mai leng hon ar khuang al thom chuan lal le upa te mai baka in lama lo hmuak tu te beng chu ala zar maya tun thlengin silai puak ri kan na hrebok si lo kan lo hlo thon ruk ang nge in an hno cham don awa ang ta em nge silai puak ri kan hriat phak lo wang zawk ni ang le ti in anin en ho le ringot zel thin ram lama hre om po poisa lova lal le an khua ven himnan ti a sakei huai lo chang mek tu tlangwal theng kate chu mutchuakin azem hnana thuchungin muthil mai tumin an han bulop lopa ma se an hruai tu pasal tha te chuan lo mit mei thua in anin veng shama an lo muthil pal hlo zongin thom an lo chu anga an che sual pal lawang ti an hlau si a jing lam wa trian nei to lama chuan ran nung sham nuai le na thil thari kau kara chuan chim lama lo chang ve tu walu pa chuang kal ri deuh chat thom chu lo hre thoi fuwa mai amit len ngal ralin asilai chu a hum nget chawa an han ngai thla le chuan ran nung thom bak eng ma hria zui a hre to lem lo reilo te hnuwa thingtang tlia kau ri chu hria in eng tak chu niang mo ti in abeng a han chi ha a ri aron hnai zel ta ka chuan sakhi le sazuk thom vel chu ani lo top mai ti in anaw te chu phim khur le zual turin a han mit meya riron chuan alam hoi zong chuan asilai kausa chu arin tin ran mai chuta zan thim hnuaya po hei thei ho lo tur khopalian le shrol sairal an ti mai sapui hi alo lang hlol maya aril tram ti hriat tak hian se tur chongin a phi ruai ni ber hian a hmu ani asilai kausa nge chuan arin tin taran maya me perma che chuan hringmi rim hria ni om tak hian a tlan thut maya a thom a ring ang reng hle mai phim khur angai ni ti hria in ani mel hloma thanglama a tlan thlanul nul mai si a an han en zui zel chuan hringmi rim le thom a hriat awang ni hau lovin thanglam kor kama sakhilo ka hrat a hmu chu lo ni in chu se tumin apan thame khi alo ni a muang changa ve in se atung ran mai chutia lo pan khazel chu kap sanga chuan lo hmu in ain ring tok hle maya walupa chuan ui hle ma se chu sairal akan mek lai a han hmu ka chu chi to hek lo chuta lo kap ta reng se aka liampal lo zongin tha anekin antan apoi theidon ti a hre chianga aril ru chuan nang sapuin sakhi i ve a kein nang ka ve thung si che a tu tak ding changang mo ti in angai tua zui vung maya chutia angai tua mek lai chuan thanglam atangin silai chu apuak ta dur maya lian tai te thian ho mai baka ramcho ka kal zong te chu anin tung tho ot noma sakei rum hum thomin aron zui ngal bok ne silai apu na hun an han rin zon china thanglama lo chang tu pasal thakap sang ate omna lam atangin silai apuak ni nge in an hria a ma se zukpo mai chu tha in an hre si lo atam zo ka chuan an ka fu ngem le ti hi anin zo hloma lian tai ero chuan kap sangan sapui aka hlum mol chu a hlawani reitok fang sakei rum ri chu an hria a anuwa chuan thom are tamak mai rampalai leng in kaudan angin faifukin anin kauhloma in hu khom na hun tur an thlen meu chuan jinglam war trian boar khuan a hun reng to mai khuapo avar uai to bok ne chutia kap sang le a haute chu phung khom zinga an om talo ti hria in wal upathan sa ta chuan film khur takin kap sang ate om nalama i chuk thlapot ang u o ti in reilova an zu khleng thuaya chutia pasal thakap sang bula sakei lian le rol zet mei lo let ngut mai an hu zet chuan ka ho hian an en ringot maya aron thlen apiang mai te chuan makti tak chung hian an zo na ma saber chu tu ka nge ti hlirani kap sanga thian pa pasal thathang to na le an ho te chuan ama pasal thakap sanga ka ani thu an lo hril zela ama pasal thakap sanga ka ani thu an lo hril zel boka walupa po alomin a hlim hle mai engtin tak han ka fu thei zok chemo arum ri te kha kan hrerein ding ho lovin aklan ani si a
a han ti chuan kap sanga chuan lo chang thuain ka va nei azara ka kap fu ve mi ala ni khatia kan be don top lama enge mo hlo nei ang tak mai lo kan thom in lo hriat kha ke ngei pon hria in ka lo ngai chang ve renga ka silai chuan thom ron chuan lam chu ka han tin ran ve to maya ma se kan bul hnai kan omna atanga lam som vel set don alo ni meu chuan ka han chiang ve thei ta mak tak mai kei pui sol mai hi alo ni kor chak kama sakhi lo ka ra thi se tung hian alo ve then chuni in alo ve then chuni in chutia la tum hau lova sakhi se tuma azuang che chu kaloka bok thlop maya ka fu fiau ani don hi ti kalo suang tu me la chuan kalama aron bok wak tamaya ka han thlek chian deuh ngia nu chuan azak don atanga thi sen lo luang chuak ngoi mai chuan athin adeng chelo ti ka hra thiam ngal mai chutia ka in siam rem lai chu min hu chiang ani nge yang a in ro sana samaya timaya thi chu atum lo hle mai aron bok wak phei troya ka omna pi azai rum ku nga chuan tlanlon ngalin kalona chu theilo hian ron panin ron lon chho atum tamai athom chu ring takin chutia ron lon chho atum lai tak chuan thei topin alu kalo sa ta ani kha ti in a han soya tlangwal ho chuan an pasal thakap sanga chuang tak chung hian enin an ho dur mai chutia kap sangan sakai atha dan chanchin a soi lai mek lo ngai thatu lian tai le a thian te chu an lung ni lovin an thim rim ruang reng hle maya ma se an thim rim ti lan na hun ani lo awangin ngoi an chu ta zoka khuwa po lo war chiang to in tlangwal tang ka te chu walu pahawin lal hne na thu han thlen turin an kal masa midang jong chuan pasal thamang hawin mun an lo ngak ta ani kei bom khomi pui te po ma taka thawin an pasal tha te ram wak chu eng tak angang mo ti in an soi sapa lal upa te po jing karma taka lal ina chuang kai ngalin a upamin pakhat chuan ni zan kamu mang chu lalpa kan hloking do nge ni a thariau maya ti in a han soya nalpa chuan enge ni imu mang chu ti lo chhon thuain a upa chuan jingwa trian lam to hian kan kho sakei lo lutin kan ran vul le mihring te chu min be chia maya amai ro chu ran ani emo mihring emo tu ma kan in hiam lo chutia lo lut ta chu kan bor luya tlangwal pakhat hian alua alo sa sok maya sakei chu athita der maya asa tu mel kha ka chiang to klat lo ti in fia fel fai takhian a han soya chuti a soi lai mek chuan an khokot chu tlangwal pali le walu palo lang an hu chuan nal le upa te chu anin tung tho ota a hmutu apiang mai chuan an en du in tinge an ni panga chau hi an lo let le khonge midang eng thil tak khengang mo ti in an ngei tu thil omje an hre to hle mai lal le upa te chu an lu ka puya lo chuang chuak thuain wal upa te an lo thlen chuan lal chuan a be thuaya wal upa chuan thil thlen dan le sakei chu tha ani dan te akap tu chu kap sang ani thu te chu hrilin chu thu lo nga khatu le lal le upa te chu an lom hle mai lal upamin lian tai pa ero chuan a fa palian tai an akap ta lo chu poiti hle ma se a mela ero atilang chuak lem lo lal chuan ka khokang walte hian min ti beidong ngai lo wani ka hlimin ka van lom tak em ti in a phun sapa tlang au chu ko ngalin au dan tur te hrilin a chuatir thuaya tlang au chuan ring tak le oviak fia fel fai tak hian ti hian a han awa khai lo ngai kha theu te u khai khomi pui te tiral tria kan ran vul te min khoi sak thin tu sapui chu tuk zalin omta pasal tha huai sen ram chuak te an lo thlen vele nula ten in tur lo pek tur ani lim takin kan lo muak donia tia avin auzo chuan an khomi pui te chu an hlimin an thom hum mai ma se tlang au chuan akap tu hming a soi lan lo awangin sapui chu tunge akap tu ni ang o ti in an in rin siak na sa hle ram chua ka thang me tlangwal nu le pa te chuan an fapa in kap sela o ti in du thu an lo sam ve bok ne
lian tai nu le kap sang anu po an bam bik chuang lo thang te po an thia nu ron leng nen chuan ti in bot sai ila tu ka nge niang le o u kap sang ka ni se kan van ti tak ti chungin ani po ram chuak te lo mok turin ain bot sai ngal sanga an kholo ber le tiral ti tu ber sapui chu tha ani ta ka chuan nal sha lian a chuan anaw lal sha thanga hena lam kal tirin thujin chang hril hre turin mi atir thuaya ami tir te pon muang chang lo le sakei mu man lo lau taka kal an ni boka angkal chak hle mai chak taka an kal nu chuan phairang kho chu khlengin keibom kholal mitir te chuan phairang kholal hena chuan thil omzia le sapui an tha thu te an lal sha lian an lom thu te le an hlim thu te hril tur che in min tir ani an han ti a chu lal sha thangan alo hriat chuan alomin a hlim hle mai a u boina ber a re ta ka chuan an khua po ral muang satin a hria a rei lava a khua chu thang chuang halin phairang mi pui te chuan keibom pasal thakap sang chu an ngai sang hle mai chu thu lo hre tu an pasal tha thang to chuan sapui tukzal tu keibom kho pasal thakap sang chu mu ve a chak hle maya keibom khuwa hi khotam takte in kalpo na kong laili a om ani awangin khwal thu thang atangin keibom kho chan sin hria ta ol em a sailian khuwa a cheng kap sanga pu kap phunga po in lo hria in kap sangan sakei akap mai chu oi har ati in alom hle a pasal tha in sakei aka rengin ai nge turani ti in upa te chuan an lo soi thina ma se kap sanga chu mei thai fa mai ani awangin kap phunga chuan an ai thei aring si lova aril ru tak chuan ipu hian thei chang sela pui che ka van chak tak em ti in aral khat thlir top mai ani dar pui kholal thuam vel pon keibom kho chan sin chu hria in a thin rim hle a an tan hun tha alowin her chuak don anga alowin ngai na chu chhum rei lo te lo lang ral le mai thin ang hian aral le thuai si keibom kholal in ro sale tur chu don thiamin ngoi takro a hun ala khleng em ang ti in an in veng dai le ri a keibom kholal sha le na chuan a upa te hena he sakei huai kan tha ta ka wang hian ka kho then om min hatu te chuan min lom pui a hnekin an thin rim hle mai theia ma se keilal fing le ro rel thiam ma ero chuan kane po an tluk lo zia he sakei thi na hian anem het nge yang he sakei lu hi omni khamin ran lukim nge in ka ayang a han ti chuan a upa te po an lom hle mai ram hnuai mun ngak te po chuan manga havin an zon na tur hlan te siamin an zon ta a sakei chu alen em awangin arit hle a zon tu te po reilova in chok zelin kap sang ero akap tu ani wangin zon an ol tira an khokot chu an thlen chuan tlangwal ho chu ho durin an rimur mur mai mi puile no pangte chuan lo jim hal tupin tu ka nge tia lo zotin an lo hual thup mai bok ne tlangwal theng khat chuan khoimo kal kiang deuh te ti pa hian kap sang ka ani thu an lo soi cham si a no pangte mai ni lo chu thu lo hretu apia mai chu an lomin pasal thakap sang nge ti in rei lawa khua a khat nga la chu thu a hria chuan kap sang anu chu loma wangin a biang a mituia luanga boyapa ladam ve ni la chu ilom don te lul ne hei kan fapa nge in sakei aka pasin rala ka ifam malu tu khi chu o boyapa ti in amit tui chu a han hru hula nula ho chuan an lompa le tlangwal an hmurem chan a piang te chu ha zu lo in tirin tuite an lo pe boka thangtei pon kap sang ka ani ti a hriat chuan alom hle mai nui siau pa in u kap sang ivan kap lian ve I ha em hei hi lo in ve ta che ti in tur a han pe thuaya kap sang a chuan lo chon thuain an han nui dun le ri a chutia an lo nui vel tak chu lian tai chuan lo mu fu in a thin rim hle mai mi pui zinga po om lovin a ha chuan lamin in lama a ho ngal nal mai lal tual zol an thlen pui hnu chuan lal chuan ka khua le tuite u vo in hian ka khoklang wa le pasal tha te zara ka khoti ral ti tu kei pui pon thalfang a char pala
ti hian a famta ani wal upa hne na tangin engkim ka hre to a keipui ngam lo pasal thakap sang khalo chho sela choi moina no pui hi handom te se adom zoa aka dan chansin lo se sela thange ti in no pui dom tur chuan an han soma kap sanga chuan in thlasung le phulo in ti deuh hian chhovin no pui chu a handoma tlem a in hnuwa kap sanga chuan kan lal zu zong lersia zu ang mai a thlum le tuyani karui hle mai ti in thu a soi zom ngala sakei chu beidong to lama awa nei na siamin aka fu ram thu le atha dan chansin zong zong chu chapo lo takhina han soya valupa in thu chiang zok a soi chhuat to tho awangin kap sang a chuan thil dang ero soibel fak lovin a chuk le ta a lal chu lo ding chuakin ka khokang wal le ka khomi pui ta chunga hian ka lom zia in tirnan omni khamin ran lukim ngein he sakei hi ka ai don ani a han ti chuan tlangwal ho le mi pui ho hlim le lom lutuk chu an thom puk mai lal chuan mutmu po tu lovin ka khokang wal te in ha hle a chu van chuan ha dam ula no pang tual chai hun vel le ni po in suk a chen hnuwa he ran lu ai na tur hi kan mang don nia ti a soin tlangwal enge mosa ram chuak ve lo te chu an wal upathan muka le ro liana hawin sakei chu an lo buat saya midang zong chuan in lam ha dam tur le tuk chuan te ei turin an hota a kap sang apo in khlengin anu chuan alo hu vele in sum zo lovin boya ipa ka kawan ngai tak em ipa po pial rala alhim matang le a chuang hle ang cheti ka ringani ipa chu ladam ni se nangma nge hian sakei lu chui ai thei om si a ti in lung chetak chung hian alo po thuaya kap sang chuan lo chang thuin kanu tap to su hei ifa pa kap sang kom nga ye khonun sa anga yanga ma kan son chho zel dona lom kan lal po lal thatak ani a anin a ai hi a tha zawk ani ti in anu chu alo hne ma kap sang apo in ti fa in tuk chuan te in an mu ha dam ri dewa tlangwal dang te le thang to na te po zan khwa mut mutua lo an ya wangin rei tok fang an han mu ha dam ve a an har chua meu chuan ni po in suk a chen deuh dor to awangin muang chang lovin khomi pui te le tlang ho te chu sakei lu ai tran tur chuan lal tual zo lam panin an chuak khom ta tup tup mai le